Hollywood ah hian khawvela hmeltha ber ber te an awm khawm a, heng milar te zinga mi in anmahni aia hmelchhe zawk kawppuia an thlan chang hian mi tam takin mak kan tiin a ngaihna kan hre lo hle thin. Heng milar te hian an hmangaih an tawn vangin lawmpui hle mah ila an kawppui te anmahni aia chhe ve fe zawk an hmangaih theih dan kan hriatthiampui ve phak thin lo. Tunah hian milar pakua an kawppui te aia tha filawr lak leh inhmeh lo tak tak te kan thlir ho dawn a ni. Video hmasa lama kan sawi tak Milarte News subscribe lo a lo thlir tu 140.5 kha point khatin hma kan sawn a, 140.4 a rawn ni ta e. Milarte News video hrang hrang te i lo thlir ve a, i duh zawng a lo ni ve nih chuan khawngaihin channel hi lo subscribe ve ngei la, video thar i lo en vat vat theih nan noti bell kha hmeh tel thlap bawk tur aw. Awle, pakhatna atangin sawi tan ang. Pakhatna, Mary Kate Olsen. Naupangte a nih atanga lar tawh fashion lama mi langsar tak Mary Kate Olsen hi French banker Olivier Sarkozy nen an in date khan mi tam takin a ngaihna hre lovin an lut thak lo pui an hiat a ni. A chhan zingah kum 20 dawna kum lama an inthlauh mai bakah an hmel lan dan lamah an inthat hleih ve em bawk a ni. An pahnih hian kum 2020 khan party naah an intawng a, Mary hian mipa puitling pangngai tak ngaihzawn tur ka hmu zo lo a tih zawh hnu lawkah a ni. Oliver hi a tana khuanu ruat a ni nge ni? Thla tam an in date hmain an induh tawn em em mai a, hemi te pahnih inhmeh lo tak te hian headlines an siam ta fo a, a chhan pawh an hmel a inthat hleih em vang a ni. Nimahsela chu chuan an inkara hmangaihna chawr no mekah chuan nghawng pawi engmah a nei lo a, an pahnihin Nick Games ah an kal dun a, mipuite hmuhah an induh zia hmuh nuam takin an tilang thin a ni. Kum 2014 ah an inhual a, mite pawhin he mite pahnih inkar hi chu tawp ve mai mai tur a ni lo tih an hrethiam ve tan ta a. Kum 2015 a lo thlen chuan Mary Kate leh Oliver te hian Manhattan ah an chhungkhat leina leh thian tha tak tak mi 50 te hmaah leh Pathian hmaah tiam tlat e an ti ta a ni. An inneih vang hian Mary Kate hi nuhrawn a ni nghal a, a pasal Olivier Sarkozy hian a nupui hmasa Charlotte Bernard nen fanu pahnih an neih vang a ni. Keini chuan Mary Kate hian engvangin nge amah aia upa daih he French banker hi a duhna chhan kan hre lo a, mahse thil chiang tak pakhat chu an pahnih hian an hlim dun hle a ni. An inkar hmangaihna ah midangte ngaihdan leh sawidan an ngai pawimawh duh lem lo a ni tih chiang takin a lang a. Olivier Sarkozy hi French President hlui Nicolas Sarkozy half brother a ni a, mahse sakei bak nei chak ber pawhin chauh hun a nei a, rose par mawi tak pawh a lo chuai thin ang hian an inkara hmangaihna te a lo dai zo ta niang. April 2020 khan Mary Kate hian inthenna lehkha a theh lut a ni. Pahnihna, Shia LaBeouf. Shia LaBeouf hi milar te zinga hot ber pawl a ngaih a nih lai a awm thin a nih kha. Mahse vanduai thlak tak maiin a nungchang maksak tak tak leh police te man a tawh reng thin vang hian hmanah khan kan lo duh em em thin kha a mak tawh hial zawk alawm le. Engpawh chu ni se a nupui hi kan ngaihven lo thei lo chu nih si hi. Mia Goth nen hian engtin nge an inneih theih zawk tiin kan suangtuahna ah a awm hial thin. A nupui hi a chhe lo tih chu kan pawm mai. Mahse, mi hipna ngah lamah chuan a pasal Shia hi a tluk lo deuh niin kan hria a ni. A hrim hrimah he mite pahnih hi pangngai takin an innei chiang em tih hriatna pawh kan nei lem lo. I lo hre ru reng zawk em? Kum li chhung zet hmangaihna tui phone in a len phar vel hnuah an pahnih hian 2016 khan Las Vegas a wedding chapel pakhatah an innei a. Ni e, Las Vegas a Elvis wedding chapel ngei maiah hetah hian Elvis lem atangin a inneih tir a ni. Mi inneih dan pangngai ni lo mahse he mite pahnih tan hi chuan a tha tawk viau a nih hmel a, a pumraw lian lem lo tak leh a mit lian tak vang pawh hi a ni mai thei. Mia Goth hi modelling lamah a hlawhtling viau. Mahse, Rihanna, Megan Fox tih vel lo kawp ve zak zak tawhtu actor Shia nen hian engtin nge an inkawp theih zawk kan hrethiam lo a ni. An pahnih inhmangaihna kawng hi a bum bauh ve hle a, ni leh ni lo tih velin a nawm chho deuh reng thin a ni. Kum 2018 khan inthenna lehkha theh lut hial tawh mahse an inkara inrem lohna an siam tha leh thei nge ni. Tun hnaiah an pahnih hian inneih ngun, wedding band, bun dunin khawlaiah an leng thaw veng lai hmuh dun an ni a, buaina zawng zawng kalsanin hlim taka leng dun leh turin duhsakna kan hlan a ni. Pathumna, Christina Hendricks. TV show Mad Men en thin te chuan Christina Hendricks hi he series ah Joan lemah a chan avangin kan hre deuh vek ang. Hmeichhe pian nalh tak leh tumruh tak niin hei hi a tak taka Christina nen pawh a inang hle a ni. Chuvang tak chuan actor zei loh hmel ve tak Geoffrey Arend a hmangaih tlat pawh hi thil mak tak mai a nih phah a ni. A lan dan hi a dik tawk chiah lo emaw pawr pheng pheng viau mahse hei tak hi Christina-in a duhna chhan a ni ve leh tlat thung si a ni. An pahnih hian Christina lemchanpui a thian pakhatin party a buatsaih Magic Castle, Los Angeles-ah an intawng a, Geoffrey hi kawngkhara a lo luh chiah atangin Christina hi a lo luang liam nghal a ni. He actor hi a rawn tlai a, party na kal zawng zawng te chuan an lo nghak thup mai a, a va thlen meuh chuan an vaiin an lo hre vekin a rinawm. An pahnihin titi dunna remchang an neih hnuah Christina hi a zunzam chuan a phuar ta nghal a, Phone number an inpe tawn a, Christina hian in lama a haw hnuah amah bual a vek tu chu Google ah a zawn chhunzawm nghal hial thu a sawi a ni. Date in an chhuak dun thin a, an pahnih hian an induh tawn em vangin kum hnih hnu kum sanghnih pakua khan tiam tlat e an ti zui ta a ni. An nupa hian inngeih takin kum sawm dawn inkawp mah se, hringnun hlu tak pawhin tawp hun a nei angin April ni 28 2019 khan an inkar thu an ti tawp ve ta a ni. Hollywood-a nupa inhmeh lo ber te zinga mi ni mahsela, an pahnih hian an duhawm riau a ni i ti ve em? Palina, Clive Owen, He actor hi Hollywood-a changtupa zinga langsar ber zingah a tel thin. Mahse chutiang khawp chuan larin hmeichhe tam takin zar thin mahsela, he actor hian nupui satliah ve tak neih a thlang zawk. Khawvel hmeichhe tam tak chuan a rukin an thik deuh ngei ang, a chhan chu khawvela mipa duhawm ber pawl a kuah thei bik tlat a ni. Clive Owen nupui hi actress pawh lo ni ve tawh, Sarah Jane Fenton a ni a, an pahnih hian London-a Royal Academy of Dramatic Art-ah Romeo and Juliet lem an chan atanga intawng an ni a, an intawn dan pawh a romantic nghal hle mai. Hei vang pawh hi a ni ngei ang, an pahnih hian an inhmangaih chhunzawm ta nghal a ni. Kum sangka zakua sawmkua panga khan an insuihzawm ta a, lemchan lamah Sarah Jane hi inhmang tawh lo mah se, tleirawl te rilru hriselna lam zirnaah a hlawhtling hle a, doctorate degree a nei hial a ni. UK-a University of Birmingham-ah researcher a ni a, a fing hle ang tih a hriat a, a pasalah hian eng thil nge a hmuh bik tih min ngaihtuah chhunzawm tir hial mai. He hmeichhia hi hmeichhe changkang tak a ni a, lehkhabu a kawm atangin ngaihdan siam suh tih hi a dik tih tichiangtu a ni. Milarte nupui zingah a hot berte zingah tel lo mah se, dinhmun langsar tak hi a phu ve chiang a ni. Pangana, Adriana Lima, Khawvela hmeichhe duhawm leh chhe lo ber pawl chu a ni chiang alawm. Mahse, Adriana Lima hi amah phu lo hmel pu ngawih ngawih mipa date thina hriat lar a ni a, tha lo zawk kan ti aia tha lo fe zawk a ni. He model pasal hlui, a fate pahnih pa, Marco Jerick hi a hmangaih hmasak pawl niin mak ti takin min siam a nih kha. Marco hi a duhawm lo kan tihna a ni lo a, kan sawi zawk tak chu Adriana Lima hian duh se chuan khawvela mipa a duh duh a thlang thei dawn tih chiang sa a ni a, mahse Marco a thlang tlat. A nihna takah chuan he Victoria Secret Angel a chhai thlu hi vannei a inti ve ngawtin a rinawm a ni. Vanduai thak takin an inhmangaihna hi kum khaw daih tura siam a ni lo aniang e. Kum nga chhung chauh an inneih hnu kum 2040 khan an inthen a ni. An inthen hnu hian he model chhe lo zet hmaah hian mipa tam tak intlar mah se, chung ho zingah chuan Metin Hara a duh tlat mai hi mi mak tih a hlawh zual a ni. Kum 2017 July khan baseball player Matt Harvey nen an inthen hnu lawkah he model chhe lo tei leh a bialpa thar Metin Hara te hi nuam tawl lawngah hmuh dun an ni a. Tumahin engtia intawng nge an nih an hre lo. Mahse, an inhmangaihna chanchin erawhin headline a siam chiang hle a. A chhan ber chu Adriana Lima hi a bialpa Turkish writer ai hian a duhawm fal bik em vang a ni. An induh tlat dan hrethiam lo mah ila, an induh tawn thiam em vang hian an thik awm hial zawk a ni. An pahnih inkar hi Instagram lamah pawh official a tarlangin helicopter-ah nuam tih hmel taka an chuang dun lai thlalak an post a ni. Parukna, Lord. Lord hian a single, Royals, kum 2013 a a tihchhuah khan mi zawng zawngin mi lar tur a ni tih an hrethiam nghal vek. Chakna danglam tak neiin mi zakzum hmel tak a nih avang hian miten he hmeichhe rawn inlar thar hi tunge a nih an ngaihven hle a. Hun a lo kal zel a, he zaithiam khawvel hi kan hmuhpui chho ve ta zel a, rin aiin a mit a sang lo tlat. Hetih lai hian New Zealand photographer James Law nen an inzui ve nasa hle a. An pahnih hian hmuh nuam hle mah se, mi zawng zawngin an inhmeh lo, mi zawng zawngin an inhmeh lo an ti vek. He zaithiam lar tak mai hi he photographer hmel satliah ve tak hian a phu lo. A phu lo titu an tamin A phu lo titu an tamin mi pawhin an sawi zui nasa hle a, mahse hun leh ni te liam zel a, miten eng ang pawhin an inkar sawi chhe mahse an inthen phah dawn chuang lo a ni tih an hrethiam ve ta a ni. Kum 2014 khan James hian an inkara mi sawi chhiatna chungchanga a ngaihdan a sawi chhuak a, mak tak maiin engah vak mah a ngai lo tih a sawi a ni. Mahse anni pawh hi mihringin chauhchang kan nei thin ang maiin an inhmangaihna te a lo chau zo ve ta a, confirm ni lo mahse an pahnih hian kum 2015 khan an inthen tih report a ni. Hei hi Lord hla Green Light tih chhuah hnu lawkah a ni a, mi tam takin he hla hi hun rei tak chhung a bialpa nen an inthen vanga Lord rilru tarlanna hla ah an ngai a ni. Lord hian a hmangaihna chanchin lam private taka a vawn tlat thin vangin engtin nge emaw engvanga inthen nge an nih kan hre ve theiin a rinawm lo a ni. Pasarihna, Salma Hayek, Actress Salma Hayek hi Hollywood hmeichhia te zinga duhawm leh itawm ber pawl a ni. Hei vang hian mipa kawppui a neih chuan mi zawng zawngin an hre nghal vat zel a ni. Kum 2007 khan Salma Hayek hi date nei tura ruahman sak a ni a, chu pa chu tuna a pasal lo ni ta, Francois Henri Pinault hi a ni. Thil nuihzathlak tak chu an in date na ah Francois Henri a va inlan hian Salma Hayek rindan aiin a lang upa lutuk a, thil tihsual palh vangin a pa nen zawk an inhmuh tir emaw Salma hian a ti hman hial a ni. Mahse Francois Henri hian a zeina leh finna hmangin he actress chhas zet mai Salma hi a zem thlu ta thuai a, a hnu thlasawm pakhat lekah an inhual tih puang zarin Salma hi a lo rai der tawh a ni. An fapian hnu hian inneihna hau tak ber pawl hmangin thihna in min then hma loh chuan an ti dun ta a, an inneihna ah hian dollar makta duaih thum point panga vel an seng hial a ni. A pasal hi company lian tak Kering ceo niin Gucci, Yves Saint Laurent, Brioni leh Balenciaga neitu tih vel an ni bawk a, an inneih sen so te hi a tan chuan eng tham mah a ni lovang. Francois Henry hausakna hi dollar billion 33.2 vel a ni bawk a, an inneih sen so hi chu a pocket money ang vel chauh a ni. Tin, Salma chauh hi hmeichhe duhawm tak a lo kawp tawh a ni lo a, super model Linda Evangelista nen pawh fapa an lo nei dun tawh a ni. A nupui angin mi hipna ngahin lang lo mah se, hmeichhe tan chuan duhawm rukna riau a nei ngei dawn tih a chiang sa a ni. Pariatna, Jesse Williams, TV show hit tak Grey's Anatomy hi kan hre fur ang tiraw? Heta Doctor Jake Avery role changtu Jesse Williams hi lemchan a luhchilh hmain high school zirtirtu a ni thin a. Hetih hun lai hian tuna a nupui hlui ni ta Erin Drake Lee nen an intawng a ni. An pahnih hian inhmangaih tawn viauin lang mah se mi tam tak chuan Jesse hian hei aia tha zawk nei thei niin an ngai a ni. Erin chanchin kan hre tam lo hle a, chuvang chuan hetianga ngaihdan lo siam ve ngawt erawh kan tum lem lo. Jesse hian a nupui hi a hmangaih hle thin a ni tih a hriat theih mai a, an pahnih hian fa pawh pahnih an nei dun nghe nghe a, nimahsela an pahnih a red carpet an rawn zawh dun hian hmel lamah chuan Erin hian Jesse hi a pu lo deuh ni chuan a lang thin. Hun a lo kal zel a, kum 2017 tir lam khan kum 13 zet a lo kawppui tawh a nupui nen inthenna lehkha Jesse hian a theh lut ta a ni. Mi mak tih a hlawh hle a, mahse an inthen chhan dik tak erawh hailanin a awm thung. Chung zinga pakhat chu Hollywood-a milar dang a rawn inlan ve vang a ni. July 2017 khan Jesse hi actress chhe lo tak Minka Kelly nen movie an en dun lai hmuh dun a ni a, an pahnih hian an lo inzui ve nual tawh a, an cheng dun hial tawh tiin sawi rik a ni chhunzawm a ni. Engpawh chu ni se Jesse hi hma lam panin a kal zel tihna a ni a, a nupui hlui Erin nen an fate tha taka an enkawl chhunzawm zel theih kan beiseipui a ni. Pakuana, Hugh Jackman. Hugh Jackman fans i ni lo a nih chuan nangmah chauh i ni hial mai thei a ni. Film industry-a mipa fel ber pawl niin talent a neih that phei chu sawilan kher pawh a ngai lo hial zawk. Red carpet a zawh lai i lo hmu ve a nih chuan a kianga hmeichhe sambuang duhawm tak kal ve thin pawh i hmu tel thin ngei ang. Mi thenkhat chuan he hmeichhe sambuang hi Hugh Jackman nu emaw an ti thin. Mahse a ni lo a nia, a nupui Deborah Lee Furness a ni. Miten Deborah hi Hugh Jackman nu emaw an ti thin pawh hi a awm lo hran lo. A chhan chu kum 13 zetin a upa zawk a ni. An pahnih hian Australian TV show ah 1995 khan an intawng a, a kum leh ah an innei a, Deborah Lee hi official takin Pi Jackman hi a lo ni ta a ni. Mi tam takin pasal hmeltha tak leh hlawhtling tak a neih vang hian vannei tia an sawi thin hi a ngaithei lo hle a, miten a vanneih zia an hrilh hian he actress hian inhmuhsitna ah a ngai hial a ni. Actor dang nupui te ang mai mai a ni lo khawp mai. He Australia piang producer hi falak lama activist a ni a, Hugh Jackman nen pawh hian fa pahnih an la dun tawh nghe nghe a ni. Vanduaithlak tak maiin mipuiten he hmeichhe ropui tak hi hnuhhniam an tum fo thin a, kum 2017 khan kum 20 zet an inneih hnuah inthen zai an rel ve ta tih thuthang a lo chhuak a, mahse thudik a lo ni lo hlauh. Hugh agent in thuchhuah siam nghalin he thuthang hi phuahchawp vek a ni tih a sawi a, an pahnih hian nupa kawp chawi hlim tak leh inrem tak ni zel turin duhsakna kan hlan bawk a ni. Awle, kan sawi tak te zingah khan tute nge inhmeh lo ber a i hriat? I ngaihdan te comment lamah lo sawi ve la, video hi like leh subscribe theihnghilh suh aw. Chuan WhatsApp group lamah te min lo share sak phei chuan lawmin kan lo nui ver ver zel a ni. Mahruai Ralte ka nia, next video ah inhmu leh vat ang aw.